Awle video hmasa lamah khanin zel tang tlan chhuak in rin dik siak tur tih kha kan rawn ti lang a, khatah khan duhthusam ang thlap a rawn chhang dik hmasa ber nia ka hriat chu Alex Rochanhlua tih hi nia, a chhanna chu en a kha, a chhan chu a banah tattoo a awm a, a bakah a hlauhthawng hmel tih a ni ta, a banah tattoo awm tih lai taka hi a chhanna dik famkima ka rawn pawmna chhan chu nia, Alex Rochanhlua hi ni. Awle tunah chuan zawhna dangah kan kal leng a, hetah hian a tawpah chhan dik hmasak ber tur a rawn awm leh dawn a, chung chu chhang dik hmasa ber ni thei turin ṭan a rawn la dawn nia. Awle hmasa berah chuan Genie hian Jack hnenah hian duhthusam pakhat chiah ka tihhlawhtlin sak thei ang che a ti a. Tichuanin Jack chu a haw a, a chhungte chu rawn kual turin in lamah a kal a, a pi chuan a mitdel chu tihvar sak turin a lo ngen a. Tin, a nupui ve thung chuan fa neih a duh thu a lo sawi bawk a. A pa erawh chuan mi hausa tak an nih theihna turin a duhna chu a lo sawi ve bawk a. Tichuan Jack chuan a rualin an duh ang chu a tihhlawhtlin sak ta vek mai a. Engtinge Genie hnenah khan an vaia an duhthusam a tihhlawhtlin sak vek theihna tura duhthusam dan ni rin le? Awle chhana chu hei hi ni. Zack chuan Ginny hnenah chuan, Ka pi hian ka fapa hmel tha tak, chhungkaw hausa tak atanga piang hmu se ka duh ni, a ti a ni. Tichuanin an duhthusam kha an zavaiin a hlauhtling ta mai a ni. Awle pahnihna ah chuan tu hi nge a nupui niang le en vang vang teh le. Awle hmeichhia a sir bera sam dum hi a ni a, a chhan chu an hming khi uluk takin en ta la, hmeichhe hming tawpna leh doctor pa hming hi a in an avangin nupa ni ngei tura a ngai a ni. A dawt leh tu ah chuan tah hian tu hi nge nupui niang le. Pheikhawk sen bun hi ni a chhan chu mipa khian pheikhawk sen bawm a ken avangin tu hi nge a nupui niang le. Hmeichhia tak mit bun zawk ina a thi awk leh mipa tattoo a hming inziak ni awm tak hi a inang a, chuvang chuan ni pahnih hi nupa ni tura ngaih an ni. An nupa hian restaurant ah an chawl dun a, a nupui chuan apple pek a tum a, mahse a pasal chuan a ei duh hauh lo mai. Apple chu zai phalin lehlam chu a pe a, lehlam chu aman a ei ta bawk a. Tichuan an ei zawh hnu chuan a pasal chu a thi ta tlat mai a. A phel lehlam eitu kha amah tho kha a ni si a, a thi si lo a, engtin nge a tih bik le? A tih dan chu chemte lehlamah chauh khan tur a tat a, tichuan apple lehlamah chauh khan tur kha a kai thei ta a ni. Tu hi nge a nupui niang le? A hnung bera hmeichhia awm khian bag a keng ve lo va, a bag ni awm tak chu motor ah khian a hnutchhia a, tin mipa nen hian an kawr har a inang bawk a, chuvang chuan an ni pahnih hi nupa ni tur a ngaih an ni. Tah hian tu hi nge a nupui ber nih hmel le? Motor hma lipstick awm leh a hnunga chuang hmeichhe pakhat hmui rawng khi a inang chiah a, chuvang chuan a hnunga hmeichhe pakhat zawk hi a nupui ni tura ngaih a ni. Putar pakhat hi amah chauhin a khawsa a, zu tawp ni lo nih chuan chanchin bu sem hian a va kan leh a, chu putar chu chhuatah thisen tam tak nen a lo thi reng mai a. Police te chu lo kalin bawnghnute bur pathum leh thaw leh ni chhuak chanchinbu an hmu a. Tichuan thil sual titu chu rang takin an man chhuak ta nghal vat a ni. Thil sual titu an man theih dan tak chu eng ber kha nge niang le? An en vang vang teh le. Chanchinbu Sempa hian thaw leh ni thleng chauh chanchinbu a dah a, nilai ni leh ni nga nia a dah loh chhan chu a thi tih a hre reng tawh tihna a ni. Zirtawp nia a thih thu hriain police a va hrilh ve leh chiah tho a, chuvang chuan he pa hi rinhlelh awm ber a nih vangin an man ta a ni. Leo te hi kum khat chuang an lo inngaihzawng ve tawh a, tum khat chu a bialnu chu a pu tlawh a duh thu a sawi a. A pu te chu thingtlang khaw pakhatah an cheng a, thingtlang khua a nih vangin dawr pawh a awm mang lo a ni. Tichuan hlim takin an invei liam ta a. Ni khat hnuah chuan a pu te khua a awm tawh thu leh a thlalak te chu a rawn thawn bawk a. Mahse, a bialnu chuan a bum a ni tih chu a hmu thei nghal ta tlat mai. Thlalak hi en vang vang la, engtin nge a bum a ni tih chu a hriat mai theih le. Thlalak darthlalanga inziak khu in hmu pha lo mai thei a, cinema tih a ni a, a awmzia chu he nu hi a pute khuaah tak tak a kal lo tih a lang a, a chhan chu taxi darthlalang ina a phet let ah hian cinema tih lan avangin a pute khuaah hian cinema enna tur a awm lo hmu hrem a ni. Tu hi nge len chhuahpui tana him ber niang le? Ena hi chu ke neih ve loh vangin ramhuai nih hmel a, tin sina hi chu a hruk bawk hi hmu thei emaw mipa nih hmel bawk a. Chuvangin bina hi len chhuahpui tan chuan a him ber a ni. Awle khawi ber hi nge tah hian a nupui niang le? Comment lamah lo sawi la a chhan mumal tak nen. Tichuan a chhang dik hmasa ber kha kan chhinchhiah leh dawn nia.